Ṭawngṭaipui tura ngenna kan nu leh pa Lalthanmawi leh Rualthanpuii te hi Salvation Army Officer, Pastor ve ve niin Letpanchhawng, Burma-ah hna an chelh mek a. Tun ni sawmpakua thla sawmpahnih sanghnih leh 25 khan Mizoram lamah an nu leh pa te leh an tu leh fa te nena Christmas hmang turin an lo chhuak a. Tun ni 23 thla 12 sanghnih leh 25 thleng hian an chanchin hriat tur a la awm lova, in awmna hmun theuhah min lo tawngtaipui turin kan ngen a cheu tih nia he thu post hi nizan lama an rawn post a ni a. He status hi ni 23 a mi a nih hmel a, a fate tan chuan a mang an thlak viau ang. A chanchin kan lo hria nia maw? A khatiang a lo awm palh lovin tiin zau zawk a han theh dang a tul niin kan hria chuvang chuanin kan rawn post chhuang a ni tih kha khawngaih min lo hriat thiam sak dawn nia. Khawi hmunah pawh awm se an chin hriat theih hnung ber hriat a va rawn chak awm tak em emaw engtin emaw chhui theih dan awm lo maw tiin comment lamah pawh an ngaihven sap sap a ni. A zia lo hle mai tih kha a ni. Kan rawn tih chu awle helaiah hianin thil lem lem kan lo en phawt ang a, thil lem lem chu hei hi a ni. Aw le kha kha nia sponsor tu thil lem lem kan han tih khanin hei ih an ngaisang tho langin emaw chuan an ngaisang lem lem a ni maw hai kan tih thin khan ni khaw khaw lo ten kan va awm a kan va tlu deuh vel thin a ka tih ang kha nia amaherawhchu chu tak tak zawk tih deuh a ni lo chu hei hi a lo ni leh ta a. Awle kha kha ni hei ka rawn tih chu chhan chu helai mi zawk kha chu hei an han ngaisang lem lem an han ti vel a an zai zawk a tikhan a zo leh mai a a zai tu ta pawh hian a nuam a ni khatiang kha chu boruak a siam ve a amah thil tak tak tawkah chuan Taite khian chi bai loh loh mai a, a rei deuh chinah phei chuan a ninawm dawn a ni. A ninawm dawn viau mai, ninawm ka tih khan amah nem va ning ni lovin amah taksa a ninawm ve dawn ta. Chu chu thil pakhat tha deuh mai lantir niin ka hria. Thil hi a lan dan atanga hei a lem ang chinah hi chuanin a nawm hmel ta, a tak takah hi chuanin thil nawm hmel deuh pawh hi a lo nuam tawh lo thin tih kha lantirin ka hria. Chuvang chuanin thil lem lem leh thil tak tak kha ka rawn ti dawn a hei Christmas dawm ten kan thleng leh ta. Chuvang chuanin hemi hmang hianin kan wish tiang chu. Esther hnamte chuan India rama naupangte chawimuaina an hlan theih te zinga sang ber mai a dawng dawn a, engpawh nise lo ngaithla phawt ta ila. Lunglei College veng naupang Esther Hnamte chuan India ram naupang chawimuaina sang ber a dawng dawn. Esther Hnamte hi India ram naupangte tana chawimuaina sang ber Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar chu December ni 26 2025 hian Delhi-ah hlan a ni dawn a, a kal Lam leh haw lamah hian VIP treatment pek a ni ang. Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar, PMRBP, hi a hluin India naupang kum nga atanga kum 18 inkar te tana lawm an sang ber a ni a, field hrang hranga mi bik leh mi chungchuang te dawn tura buatsaih a ni. Awle kha kha nia, Sawi tuangin a chawimuaina dun tur hi India rama naupang chawimuaina sang ber Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar tih kha a ni a, Prime Minister National Award for Children tih a ni. Ah chuan he award hi December ni 22, 2025 hianin Rashtrapati Bhavan, Delhi-ah hlan a ni dawn a. Esther chawimuaina dawn tur hi sawrkar laipuia Ministry of Women and Child Development in kum tin a buatsaih award Hluthlawh tak mai a nei a, kum kawmi Esther hnamte hi dawng tur a ni a. A lawmpui awmin Mizo hnam hming tithatu leh tithangmawitu te pawh a ni kan ti lo thei lo. Medal bakah pawisa fai leh certificate hei hian a keng tel a. Tin, he award hi kum sangha zakua sawmkua pakhat atanga sem tan tawh kha a ni a. India ram naupang chhuanawm kawng hrang hranga talent nei tha leh entawn tlak te hnenah kum tin naupang 11 atanga 30 vel hnenah sem chhuah thin a ni a. Tichuanin enge a dawn chhan ber tih kha tam tak chuan kan lo hre lo mai thei a, amaherawhchu hei an rawn sawi fiah tak ang khanin naupang kawng hrang hranga talent nei tha leh entawn tlak a ni. Chu chu a talent a nei tha a zai lamah a niang kan ti lo thei lo a, music lampangah a ni tur ah ngai tain a, ani hi chu a kal fuh viau mai a, kan lo ngai ah nge niang kan lo ngai hlu vak lo te pawh lo ni mahna amaherawhchu a achievement te leh enge niang a sul hnu te leh ah a kalkawng chho zel atang hianin a mai mai lo a dai pawp zau thuk chho riau mai tih hi hei rual a ni lo va mahni lawkah promoter of ah nge niang promote tu chungchangah eng emaw buai neuh neuh te a lo awm vei bawk nen te aw chuvang chuan boruak chu siam chho ve hat hat e tih kha kan han tarlang kan han sawi bawk a ni e.